Thlirtu leh ngaithlatute in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi Khuangchawi thla ni 28, kum 2023 kar tawp inrinni a ni e. Tun tum chu thawnthu, story, ngaihnawm tak Pu Lawmkima ziah hi chhiarin kan ngaithla dawn nia. He story hi phuahchawp a nih avangin mihring hming khaw hming te leh a hun te hi phuahchawp liau liau a ni tih erawh min lo hriatsak dawn nia. Awle, chhiarin ngaithla tan teh ang. Pu Zamliana ramhnuaia a thih dan leh a hnua thil thleng mak leh rapthlak pui pui mai chu. Khaile, awle tiin bul tan ve tawng mai teh ang. Khawi lai chinah hian nge chuan tan tur pawh tih ka hrethiam nek lo ve. Thlawh lai, hmalai bun chawt mai lah a dik ber awm asin. Kum sangkha zakua 96, June thla tir te kha a ni. Keini thianza chu kan Kohhran Presbyterian biakin sakna tur thing zai tura riak lut turin kan inpuahchah a. Zan lam atanga inpuahchahin zingkarah pawh hma takin ka tho chhuak a. Riah chaw fai tur te kan ration chi hrang hrang te leh mut puan te chu ka tel um mai a. Kan rit dawn hle tih pawh ka chiang sa reng mai. Kan ara lian te kan hmanrua, hreipui, thirtiang te nen phei chuan kan rit dawn hle tih chu tu dangin min hriattir reng ka ngai bik lo. Tuk chuan ka ei kham a, kam ka thuah mawlh mawlh lai chuan ka thianpa te pahnih Kamlova leh Zamliana chu an lo lang hlawl mai a. E khai, chawi ei tawh maw? I la inpeih lo deuh em ni? an rawn ti hlut a. Ke chuan la inpeih lo deuh, lo thu chawl ru thingpui te, ka nu lo thlit la ka ti zui zat mai a, kam chu ka thuah sut sut mai. Chutia ka tih chuan ka thiante chuan, E khai, hei Zamlian te inah thingpui kan rawn inzo chiah a, an ti a. Ka nu chuan, Thingpui te chu in tawh awm ngai hleinem, Lal Isua leh thingpui sen an hnar ngai lo an tih kha, a ti a. Ka thiante pawh nui hak hakin ka nu thingpui pek chu an lo dawm zui ve ta a ni. Kamte ka thuah fel a, ka intih fel zawh hnuin ka mutbu ka la tih fel loh tlem te te chu ka ti fel leh nawk nawk a. Ka thiante chu ka en a, kan rit dawn tlang hle tih a chiang sa reng mai. Thla khat tla zet tur ration ak lut nghal tur kan nih avangin kan rit dawn hle mai a, inchhawk tur chuang kan awm dawn hauh lo tih pawh chiang sa reng a ni. Ka mutbu te leh ka ration eng ilo te chu nghawngkawl hrui lian zet mai chuan ka vet kual a. Ka phur a, a che luai a, ka kal chu a ni tan der mai. Ka thiante pawhin min rawn zui nghal thuai a. Thla khat chhung zet tur khua a kir lo a, ramhnuaia tam tal ngawt tura kal chhuak ka nih avangin kan khaw lan theihna tawp atanga ka lehhawi chu ka eng emaw ti lunglen riau mai leh nghal a. Thiante pawh chuan an thlir ve vung vung a, kan khua chu a ngaihawm dawn riau mai a, an ti a, kan nui ham ham a, tichuan kan riahna tur lam chu panin kan kal leh ta a ni. Khua atang hian darkar thum dawn lai ke a kal ngai a ni a, heti lai thing kan zaina tur hmun hi Rualung ram leh Mualpheng inrina ral zawh lui rawn fintu lungtian kin laiah a ni a, hetah hian teikung lian tak fit thum leh a chanve laia tla tum thum a sei leh teikung pakhat tho fit thum vela lian a ni a, hei hi tum hniha sei a ni thung. Chung chu kan thian zaah zai turin Kohhran upa te nen kan inbe thlu ta kha a ni. A hmaa kan kalin riah buk tur te kan khawr fel vek tawh a, hlang te pawh hi kan dawh fel vek tawh a ni. Hlan kan dawh chungchangah erawh hi chuan keini thian za chauha dawh kan ni lova, Kohhranin hnatlang thalai rualte a ko vangin hnehsawh takin nikhat thil thuah hlan hi kan dawh fel der mai a. Hlan bul lawkah hian riahbuk tha tawk tak kan khawr zui nghal bawk a ni. Chawhnu thlang her hretah riahbuk chu kan thleng hlawl mai a, kan kal rei bawk a, kan mutbu te, kan ration kan phurh te chu a rit tham bawk nen kan chau bawk a ni ang kan thaw hlai hlai mai a. Tichuan meite chhemin thingpui te kan lum zui ta sat sat mai ni. Kan hna tur chu a awm khauh dawr hle mai a, a hahthlak dawn hle tih pawh kan hria. Amaherawh chu a hahthlak poh leh hlawh a tha dawn tih kan chianna avang erawh chuanin thawh pik leh rit phurah erawh chuan kan la lem hlei law. Tichuan theih ang angin hma chu kan la zawm chho tan chu a ni ta der mai a. Kan thianpa Kamlova hi chu thingzai thiam tak a la ni ve lem lo va, keini thian dun chuan kan hruaiin tiang hian thingzai kan zirtir chawt chawt thin a, amah hi eirawng bawl ten kan hmang thin a, thing han zai chauh hnep chuanin mut te a lo thlak hlelh awm a, zingkara han thawh hma te hi a harsat chin a awm thin avangin. Kamlova hi hetianga hruai deuh chawt kan ni thin a, ani pawh hian a chanvo chu a hnehin a hre khawp thin a ni. Kei chuan hetianga thing kan zai hian silai ka riah luhpui thin a, hemi tum pawh hian ka riah luhpui leh ta a ni. Kar hnih zet mai chu thiante chauh tih lo chu enga tia han biak tur reng reng awm lovin hun leh ni kan han chhiar chho ta zak zak mai chu a ni a. Kan bul velah chuan phuai a let rem rum tawh a, a vum ther thur a. Chu bakah kan thingzaih duan sa te chu a let hel hul tawh mai. Kan bul vel chu kan chen pe veng vung mai a, mi tam tak chetah khawsakna hnu hma ang mai hi a ni. Kar thum kan han riak chho tan, kar tir lamah chuan kan thianpa Zamliana chu a chet dan leh a khawsak dan chu a danglam riau mai a. A mitmeng chu a sen deuh rum a, a che leh deuh hlak hlak thin bawk nen. Kei chuan thianpa, i dam lo, i nuam lo deuh em mi? ka ti a. Ani chuan nawm lohna a neih lem loh thuin min chhang a. A that thu chuan min chhang zel si a ni. Chhuna thing kan han zai te hian ni dang leh hun dang ang lo riau mai a. Ara an pawt te chu a zawi deuh hnaka hriatna hi ka nei fo thin. Chung lama a tan chang phei chuan han nawrpui deuh tawng tawng ngaih chang a awm tlat mai a. Kei chuan, Zamlian zep suh, dam lohna, nawm lohna i nei em mi? ka ti fo thin a. Mahse ani chuan, Chutia thiante zinga dam loh anga han lan chu tlawm pa eka a lo la a niang chu. A dam loh thu te, a nawm loh thu te chu a zep tlat mai si. Hetia thing kan zai hian rei vak lovah hian kan inthiar lawk tih hian buk lamah a lut mai thin a. A hnu lawkah hian a lo chhuak leh thin. Hetia a tih hian damdawi, na chhuakna a lo ei thin chu niin hei hi ka lo hre har lutuk hi tun hnu thleng pawha ka indem em em mai na chu ni. Tuk khat chu ni nga ni tuk a ni a, zing kan tho chhuak chu kan thianpa Kamlova chuan eirawng a lo bawl sat sat a, a thum khat khat mai. Mahse ka thiana thawm erawh chu a reh raih mai a, a tho chhuak tawh em mawn chu ka ti a, ka thu chhuak nghal thuai a. Mahse ka thiana chu a lo la tho chhuak reng reng lo chu niin a lo inlukhup tlat mai a lo ni. Kei chu muang changin ka tho chhuak a, thingpui chu ka in a, thingpui te ka inzawh hnuin meizuk ka siam leh a, kan thingzai hma bak te chu ka thlir vang vang a, char char te chu ka kuai let leh tap tap thin. Chutia meizuk te ka zuk zawh hnu pawhin ka thiana chu thawm ri va reng reng a la nei tlat lo mai. Inchhung lamah ka lut a, ngaihthat lohna vak pawh ka nei chuang lo. Ka thiana mu che lo chang lova let reng mai chu ka va pan a, Thiana, Zamlian ka va ti a, min chhawn tur reng a awm lo. A puan chu muang changin kan keu chu le, ka thiana chuan mi lo en a, a mittui hi a parawl deuh kiang mai leh nghal a. A mitmeng chu a eng em em a, chu bakah a vun te pawh chu a eng puap hian ka hria. A taksa chu a lo sai nasa mai chu a lo ni. Thiana, i khua sik a ni maw? Ngatinge, i dam lo tih te chu min hrilh loh ka ti a. Tawng tumin a ka chu a ang zuau va, mahse ri reng reng a chhuak tlat lo. Rang takin tui ka suak a, a hmuiah tlem te ka far lut nghal thuai a. Damdawi ka zawng nghal rawk rawk a, chutah chuan a ni, kan baral gun chu tam tak a lo in ei phai tawh tlat mai chu ka hmu ta a, ka check tlak a, E, ka inthiar dawn i tih thin khan, nachhawkna hi i lo ei thin a ni lek a ni maw? Ngatinge hetianga i zep mai ni le? Damlo na chung chungin thing hi i zai lui a, i taksain a tlin lo a nih hi. A va tha lo em tiin lungawi lo zetin ka hau bawrh bawrh mai a. Chutia damdawi ka pek dawna ka tun thawh pawh chuanin a khur hlawk hlawk mai. Ka thianpa Kamlova a lo hnai ve thuai a, a zia lo hle mai a. Engtin nge ni ang, hawn mai kan tin tuah dawn em mi? a rawn ti a. Chutia rawn tih chuan thei leh thei lovin thianpa Zamliana chuan, Haw dah lo ve a, ka tha alawm. Nachhawkna te ka eng a, ka zia leh mai dawn asin, a ti a. Haw chu a duh bau lo mai. Tichuan hawng lo chuanin hun chu kan han chhiar chho a. Chhunlai hawl vel atang chuan ka thiana pawh tlemin a rawn zangkhai deuh hlek a. Buk tualah a rawn chhuak a, thing chu rawn zai ve leh mai a tum a. Mahse theihtawp chhuain kan dang a, eirawng chu kan bawl tir ta zawk a ni. Mahse hemi tum pawh hian tlaiah kan bang hma hle a, eirawng chu tlem a zawng a bawl hman tih lo chu keimahni bawk a khawihtu kan ni leh ta a ni. Chutia kan chhawk ve leh chuan ani pawh zah pawh dawn bik lovin khumah a mu zui leh nghal thuai a, a thawm chu a reh a dai dak mai. A reh a dai dak mai. A tuk zing kan thaw chhuah phei chuan ka thiana chuan ka ngaih a ti tha ta mawlh lo mai a. A taksa en nasat dan em em te chu mak ka ti em em mai ni. Chutia che lo chang lova awm chu kan bel chiang leh deuh a, zun a che ni tih ka hrethiam ta tlat mai nih chu. Ka thianpa Kamlova chu ka bek bawr a, engtin nge ni ang? Tu zawk nge zual kovin kal ang? Zawn hawn a ngai hialin ka ring a ni ka ti a. Kamlova chuan min en vung vung a, mak a ti a, a hmel atang chuan a ngaih a tha bik lo tih hai rual a ni lo. Kan thianpa chu kan han bel chiang leh a. Hawn kan duh a ni tih a hriat chuan a ngaihdan a ni lo hle mai a, a mitmeng eng pap atang chuan hawn a duh lo, a lung a awi lo tih chu a lantir a. A tawng tham chhalh chung chuan hawn a duh loh thu leh that lam a pan hret hret a a inhriat thu chu a sawi a, a tang ve tlat mai bawk si. Mahse zawi deuh sap hian, Sakhi chek ka ei chak khawp mai, vawiin chu thingzai lo ula i va ram vak mai dawn em mi ang? a rawn ti a. A tawng chu zawi viau mah se ka hre chiang khawp mai. Chutia thianpa berina hawn a duh lo bur mai a. Sakhi chek a ei chak thu a sawi takah chuan, A nia lo mawle, nang dam lo berina i ei chak chuan theithawh bawlin ka zawng mai a ni ang chu, ka ti a. Tichuan tukthuan ei kham ve leh ka insiam a, silai ka ak chhuak zui ta zar zar mai ni. Ka thianpa nen hianin kan innel em em a, tin a rilru tak tak hi ka hriat chian avangin A tih loh, a duh loh chu duh loh tak te a duh lo. Patlingin ka duh lo a tih chu a duh lo a ni mai. Khatiang chi kha a nih avangin hawn a duh lo pawh chu nawr luih lutuk ka la tum rih lo a ni. Ka thianpa hnenah chuan, Ti hian lo awmpui la, chang dang lo kansan suh ang che tiin ka thian kam lova chu ka kalsan zui ve ta a ni. Ka ram vak kual chu ka bei a dawng ang reng hle mai a, chawhnu her dar thum vel chho a ni ta ruai mai. Chutah pawh chuan sahnu thar reng reng ka hmu hauh lo mai a, zawng rual leh ha huk hram te chu ka hre fo thin a. Chu lah chu ka thiana min chah leh a sa ei chak a ni der bawk si lo. A sa ei chak ber sakhi chu a zawnin ka zawng a, ramhnuaiah ka sapa vah ta chiam chiam mai kha a ni a, hah pawh ka hah nek mai chu ni. Tichuanin le, ka vannei siamin ka ti dawn nge ni? Chawhnu dar thum leh a chanve pel, dar li a hnai kuar tawh ang tihah chuan ka piah deuh lawka sakhi han huk pam pam chu ka hre ta. Kawr ruam a ni tih ka hre zui bawk. Rang tak leh thawm dim takin sakhi thawm lo chhuahna lam chu ka veh phei ta tham tham mai a. Ka vannei siamin ka silai a puak thlawn lo ve. Sakhi chu hnuphawi eih lovin Chuti lai kawrtea chuan a hlawm nawk mai a, hlim leh lawm takin chu sakhi chu ka pu baw hlat a, buk lam pan bawk chuan ka phei ta hna hna mai ni. Kan buk lan theihna ka thleng a, ka thiante che tla reng reng hmuh tur a awm lo. Ka pan hnai zel a, buk ka hnaih ta khawp mai. Kan buk hnaih ber tu mual ka vet a, kan buk lam ka hnaih phei leh chiah tih chuan rawl ka hre ta tlat. Chu chu tu dang rawl ni lovin Ka thianpa kam lova rawl, mang ang thlabar rawl ni tlatin ka hre ta a ni. Chu rawl rawn chhuak chuan ka thauvah min man a. A nihna takah chuan patlinga pumpa hi hlauhnain ka khat titih a ni der mai. Chu mang ang thlabar au rawl chu ngawpui hnuaia hriat atan chuan ka duhthusam lo leh ka thlan loh ber te zinga mi a ni hial ta awm asin. Tichuan sakhi chu nghet taka pawbahla chungin chak takin buk lam panin ka tlan ta dawr dawr mai ni. Buk tual ka thlen rual rualin sakhi chu ka keuh thum dawp a, buk chhungah ka zuang lut nghal. Ka thil hmuh zet mai chuan mi va dengin mi va bar a khaih tehlul em vele. Ka thianpa Kamlova chuan kan thianpa Zamliana chu na taka kuahin a lo sawi nawk nawk a, Ka thian, ka thian Zamlian harh rawh, harh ta che, mipai nih kha harh rawh tiin a ṭe ṭial nasa mai a. A chang leh ka hming a lama min koh pawlh thul chu a lo ni. Kei chuan, Eng thil nge ni ta, engtizia nge ni ta? ka ti a. Rang takin ka thianpa zam lo, ka thianpa zam lian a, mar chu ka dek zui nghal thuai a. A mar chu chhe te tein a awm tih ka hria. A mit chu bial takin a meng kuau mai a. A mitmu chu a var deuh puapin a engin nasa takin a kap bawk. A hmel chu lehlam kawng tak chuan thiante an nina rual rualin ngawpui hnuai ram reh lutuka bawisawm hmel atan chuan duhthlan awm ber zawng a ni lo chiang a ni. A mit chu nihna takah chuan rap awm lam a kai lek lek zawk niin ka hre bawk. Kamlova chuan chanchin tlangpui chu min lo hriattir a, khatia ka chhuak ta, chhun pachan lai vel bawra Chhun chaw a fak mawlh mawlh mai chu chaw te a fak zawhin kan thianpa Zamliana chu thingpui thlum a siam sak a. Pek a tum a, Zamliana pawh chuan lo inben tho tumin in ve chu a lo tum a, tlem azawng dut hnih vel chu a dut ve hman a ni awm e. Chutah chuan muang changin a mu zal zui leh nghal a, a lu a hai riau thu a sawi a ni awm e. A hnu rei vak lovah hian thianpa Zamliana chu a buai chhawm ta a lo ni awm e. Theihtawp chhuah chuan kan thian dunin kan han buaipui a, Na chhawkna chu ka rawt sawm sawk sawk a, tui tlem nen chuan a ka ah chuan kan tulh lui a, mahse dawlh tur reng a awm lo. A ka chu kan keu ang lui a, kan sawi deuh nawk nawk a. Engmaw ti ti chuan a lem ve ta niin ka hria. Mahse hei hi a lem leh a lem loh pawh chiangin a hriat tawh ka ring lo. Ka thiana chu tang fan fan turin ka ti a, a mar chu ka dek reng a, a mar chu ka hmu lo tial tial a. A khat tial tial a, a zawi tial tial bawk tih ka hria. A tawp a tawpah zawng ka thianpa bek chu ka khawih leh a, a marte chu ka zawng a, beidawng aw rawl tham tiak mai hian thianpa zam liana a awm ta lo ka ti chuai ta raih mai ni. Chu hunah chuan keini thian dun chuan sawi tur kan va van tehlul em. Patlinga pumpa mahni ila kan insum thei lo. Kan thian dun chuan kan thian zam liana chu kan kuah a, kan tap ngawih ngawih mai a. Chu hmun ngawpui reh lutuk leh dai ruih mai hnuaiah chuan tanpuitu reng reng an hnai lo. Chu hmunah chuan keini chu kan va mal tehlul em vel e. Kan thiana ruang chu kan kuah ngawih ngawih mai a, kan tap hawm hawm a. Mumang ang maiin tuna kan hringchan khawvel hi kan hre ruai ruai ni hian ka hre zawk hial a ni. Tlema kan inthin harh hnu deuh hlek chuan Kamlova chuan engtin nge ni ang? Hetiang hi kan dinhmun a lo ni ta reng mai si a. Khua zualko pawh chu a va huphurh awm tehlul em? Tunge hetah lo awm anga tunge zualkova kal zawk ta ni ang le a ti ta charh charh mai a. Kei chuan Kamlova chu naupang zawk a nih avangin heti laia mitthi awmna buk nghah chu hrehawm a tih ka rin deuh hlek avangin Nang khuaah kalin han zual ko zawk ta che, keiin hetah hian Zamliana hi ka lo awmpuiin ka lo nghak ang che u ka ti ta charh charh mai a. Chutia ka tih chuan thianpa Kamlova pawh chu a thaw deuh huai niin ka hria a, a hmel atang chuan Zualkova kal chu a duhthlan zawk a ni ngei tih pawh chhiar hmaih chi a ni bik lo. Kei chuan tlangkawng lamah kal ta lovin hetah hian ral zawh lui hi zawh thla la, tichuan Champhai road ah kai la, Lirthei chuan kaina tur behna tur remchang a awm maiin ka ring a ni, ka ti a. Ani pawh chuan ni e, chu chu khua kan thlen ran theihna tur a ni zawk ngei ang, a ti ve charh charh bawk a. Ka thianpa a insiam a, kam lova insiam lai chu ka thlir reng a. Ka thianpa Zamliana taksa te chu ka thiam ang angin ka siam rem leh a, a kut chu a kawng zawn velah chuan a insuiin ka dah a, a ke chu mar taka dahin A ke rekah chuan lehlam lehlamin ka tawn fin bawk a. Tichuan, a hmui te, a mit te ka siam rem vek bawk a. A ka chu a kau palh lohna turin kei chuanin puan hmangin ka vet kualin ka veng kual leh ta a ni. Kam lova a inpeih fel hnu chuan ti rawh le, kal tawh rawh le, zamna tur, hlauh tur engmah kha a awm lo ania aw. I duh chuan ka silai pawh hi i keng dawn nia ka ti a. Chutia silai ka sawi takah chuan a ding vut a, a rawn hawi a, ka silai a melh zuk zuk a. Silai chu ken chak riauna a nei tih ka hrethiam mai a, kei chuan silai ka ban vat a, Kha, i duh chuan keng ta che ka ti a. Mahse a ngaihtuah chiang leh a ni ang. Nangman mamawhna i nei zawk ang. Hetah khawhar taka nghak tur i ni zawk si a, sava leh thil dang lakah pawh a ti a. Tichuan muangchanga inherin vawikhat mah rawn leh hawi tawh lovin hmanhmawh tak chuan chuti lai ral zawh kamah chuan a tlanin a tlan thla deuh ta pur pur mai ni. Ka thianpa liam thla tur chu eng emaw tak mai hian mi ṭham a, khuar riau maina hian mi luah vung vung mai a. Mual kawi a liam chiah phei chu mak tak a ni, ka danglam deuh hui, ka zang hui ni mai hian ka hria a. Phatsan leh kalsan vek, tumah ka kianga awm lo ang mai ni hian ka inhria a. Ka nun hi a ruak riau a hriatna lian tak ka nei pek a nih chu. Hetia ka thianpa Kamlova khaw lam a pan hian khua a thim chhulh chhulh tawh a. Ka thiana chuan a rang thei ang berin lirthei hmu ta pawh ni se la, kan khaw tlangval rual te chu zanlai dar khat vel bawrah bak heti lai hi an rawn thleng dawn hauh lo tih ka hre chiang em em a ni. Zan dar sarih a rawn ri a, dar riat a ri chho a. Ka thianpa chu ka khuh a, a hmel engmah lang thei lovin ka khuh a. Mahse a kut chu ka khawih leh zauh zauh thin. Tunah chuan ka thiana taksa lum ther ther thin te kha lumna reng reng a nei tawh lo a. Rial an sawi ang mai hian a dai hit raih tawh mai tih pawh ka hria a ni. Mak tak maiin hemi zana ka thianpa ka bul lawkah khumah nunna nei tawh lovin a mu a, zanriah ka kil chu eitui a har riau mai lehnghal. Ka thianpa Zamliana ruang let reng mai chu a hnuchhawn zawngin chaw ka lo ei zet chu niin ka hre chhuak zawng ka inher rang ngei mai. Ka thiana chu ka hnuchhawn ngam reng reng lo mai a, mak tak a ni. Mahni khuaa mitthi tam tak te, khawtlanga uaime hruaitute kan nih ve thin avangin kan buaipui nasa tawh a. Mitthi han hlauh leh mut theih loh hi ka nei ngai lo hrim hrim a, min an hlau tlat thin hi mak pawh ka ti zawk thin a ni. Mahse hemi zan erawh hi chuan ka danglam tlat, ka bulah tumah awm ve an awm loh vang pawh a ni mai thei e. Ka thianpa ruang bulah chuan ka thu ngawi reng a, zial a kha tawka la kaiin ka pak leh sek sek thin a. Ka thiana taksa chu ka dik leh thin. Tunah zawng a vawt a hit vek tawh. Ka ko sep sep a, Thianpa a va mak tehlul em vele. Kan riah luh dawnah kan hlim tehlul nen. Kan hlim lai takah hetianga i par a tliah tak mai le. Engtizia a i natna te kha zep tlat nga mai nge maw i nih le? Engtin nge i nu leh pa, i nupui fanaute hmaah thu ka sawi ang? I nupui fanaute hmel eng engtin nge ka hmuh ngam ang le? Tho leh rawh, ka ti sep sep thin a. Tho tak tak ta sela eng angin nge ka awm ang tih phei chu ka hre ngam hauh lo va. Tichuan ngawi rengin ka thianpa chu ka thlir a, engtin tin a maw? Mut chhuak chuan mi lo zem ve selh selh mai chu lo niin. Ka muhil chu ka bu lawk mai a, chutia ka buk lawk rual chuan Thlihna tak hian rawn chhem sawktu awm ang mai le. Ka tukkhumah hian min rawn nawr sawktu awm hian ka hre pek a nih chu. Ka thutna ka khum atang chuan ka tla thla lo chauh chu a ni hial mai si. Rang lutukin ka leh hawi a, mahse engmah ka hmu lo. Kan kan bati alh sen phat mai hnuaiah chuan kan buk chu a reh raih mai a, thawm dang reng reng hriat tur a awm lo a ni. Buk kawngka lah chu tha takin a inkhar a inkalh vek bawk si. Thil rawn ri sawk kha ka hriat sual a ni thei a, ka tukkhuma rawn nawrtu awma ka hriat pawh, mang hriat harh thut ina ka hriat sual pawh a ni thei tho mai. Ka hawi kuala engmah ka hmuh tak lo vangin ka thiana ruang ka bul lawka mu lam chu ka va en ta nih chu ka phu nasa hle mai. Ka thiana chu ni e, kan blanket single khan a lu chin zawng thleng khanin ka khuh pil vek kha a ni a. Mahse a nghawng thleng mai chuan a lo inhaihawng thla vek mai chu lo niin. Chu chu tu tih nge ni ang? Keia tih chu a ni lo chiang mai. Kan khuhna blanket chu a nghawngah hian fel takin a inthlep thla tih lah chu ka hmu chiang em em bawk si a. Ka en reng a, ka phu deuh zawk mai a. Mahse nuam lo tihna em em kha ka nei lo a ni ang. Engmah sawi chuang lovin ka tho chhuak a. Tichuan ka thiana chu tha takin ka khuh tha zui ve leh ta mai bawk a, eng thawm dang mah awm zui ta chuang lo. Meite ka zu leh zel bawk a, zan chu a reiin darkar leh hunbi te chu a kal muang ka ti hle mai. Tunah chuan ka khua a har ngawih ngawih a, chhungrilah hian hlauhna chuan mi ṭham deuh ur ur mai bawk si a, ka thianpa ka hlau ka ti dawt ngam lo va, ka hlau lo lah ka ti dawt ngam hek lo a ni. Chutiang chuan dar 11 leh a chanve a lo hnai ta kuar mai le. Chutah chuanin ka mut te pawh a chhuak ve tahin mut zai ka rel a. Eng pawh ni se tih theih a awm chuang hleinem mawle, ka thian i bulah hian kan mu mai nge tiin kan khum pakhatah chuan mut ka mutna ka siam a, mut zal zai ka rel zui ta a ni. Ka mu a, ka kut chu ka lu kham a, ka ke ka ti phul hlarh hlarh mai. Minute khat vel chauh ka lo mu hman ang tihah chuanin tlang kawng lam, tlang sang lamah chuan thawm ka hre ta tlat mai a, kuk raih raih thawm a ni a, mi thawm a ni tlat mai. Chutah zawng rang takin ka zuang tho nghal thuai a, ka torch light sel thum chu ka chuh nghal var bawk a. Ekhai ka thiana chuan lirthei a va hmu rang awm ve mawle, tlangval ho chu an rawn thleng tawh nih dawn chu. Ni e, ruang la tur an nih avangin an hmanhmawh hle dawn a. Ka beisei ai hmain an lo thleng pawh a ni mahna tiin beiseina sang em em nen chuanin ka zuang tho a, ka tlan chhuak nghal thuai a. Buk tualah chuan ka va chhuak a, thawm rawn chhuahna lam chu enin ka kuk let nghal thuai a, light pawh ka chhun pap pap bawk. Kawng rawn kal thlakna lamah chuan thawm a ri nak nak a, chutia ka kuk chuan kuk bawkin min rawn chhawn let leh a. Light eng pahnih pathum lai mai phe zauh zauh pawh ka hmu a, chutah Ngaw kar, mau hung kar atanga min rawn chhun tih pawh ka hre chiang khawp mai. Kei pawh chuan ka lo chhun let nghal thuai a, Lo kal rawh u, lo kal rawh u ka ti a, an rawn kuk leh chuan ka kuk let ve leh raih bawk a. Rang takin buk chhungah chuan ka lut leh nghal thuai a, ka thiana chu ka keu a, Ka thian, ka thian, enteh. Tunah chuan i nupui fanau ten kan chanchin an hre ta. A va pawi tehlul em vele. I khaw tlangval te pawh nangmah zawn turin mi tlawm ngai te an lo thleng dawn ta. Harh teh thianpa. Heng kan khaw tlangval te hi keimah chauh zawngin hmachhawn ngaihna ka hre lo. I nupui fanau te lah keimah chauh chuan ka hmachhawn thei hek lovang ka ti a. Ka thianpa nunna nei tawh lo chu chiang tak chuan ka en a. Mahse ani chuan ka lungngaihna leh ka mang anna chu a hre lo va ni ang. Tui taka muhil ang mai chuan a mit chu nghet takin a chhing lui ta tlat si a. Tah zawng puan chuan amah chu tha takin ka khuh zui leh ta a. Tichuan Ṭanpuitu tura kan koh kan khaw tlangval tlawmngaite chu an lo thleng dawn tawh a ringin buk buk tualah chuan ka zuang chhuak zui leh ta a ni. Light eng ka hmuhna leh kan buk inkar chu tlangval chak tha pangngai tan chuan minute hnih kal vel bawr chauh tur hi a ni a, mahse minute sarih lai a liam tawh. Tumah thawm hmuh hriat tur a awm tawh lo va, light eng lah hriat tur a awm ta hauh lo mai nih chu. Ka kuk raia min chhawn tur reng reng a awm ta lo. Tlangsang kawng rawn kalna lamah chuan light kan chhun val pap pap a, mahse eng eng mah min rawn chhawntu awm ta si lo a ni. Mak ka ti ngei mai. A ai ring zawkin kan kuk leh piap piap mai a. Kawr ruamah chuan ka kuk thawm a thang khawk liam raih raih a, mahse min chhawntu a awm thei ta reng reng lo. Chutah zawng le ngati nge mawn le kawng ten bo palh a ni ang a tiin kawng tum tlang kawng lamah chuan ka chho zui ta a. Hmanhmawh takin ka tlan chho a, ka pe tek chho dawr dawr a ni ber mai. Thawm ka hriatna leh light a kan inchhun tawnna hmun thleng khan ka han kal a. Mahse sul hnu reng reng hmuh tur a awm ta hauh lo a nih chu. Tlemin kan kal pel thui leh deuh hlek a, sul hnu thar reng reng a awm lo, a chul thap mai a. Ruah ina a tham tawh hun rei tak a mi, keini thian za hnu hma chauh kha a ni ta si a. Mak ka va ti teh lul em. Nichina eng ka hmuh leh rawn kuk te kha tute nge an nih tak ang? Mihring an ni lo em mi? Mihring an ni lova hriatna chu ka neih chuan ka mur sung sung mai a. A rang a rangin buk lamah chuan ka kir thla zui leh ta a ni. Chuta ka kir thla leh chu buk ka thleng tep tih chuan kan bukah hian tawng thum bawl bawl ka hre ta a. Mi pahnih pathum lai hi an inbia niin ka hria a. Chuta karah chuan hmeichhia tap thawm ka hre ta a ni. Chu hmeichhe tap thawm chu tu dang rawl mah ni lovin ka thianpa Zamliana nupui duh tak mai Pi Zorinpuii tap thawm ngei a ni tih ka hre ta nih chu mak ka va ti teh lul em. Engtin nge chutin an lo awm theih? Kei hmanhmawh bak lengin ka tlan chho va, anni khan kawng dang atangin min hel tihna em mi ni ang? Kawng dang lah a awm ka hre der bawk si lo. Hmanhmawh takin buk lamah chuan ka tlan thla hlawk hlawk mai a, ka hah lutuk chu ka thaw huam huam thei hial a ni. Buk tual ka thleng a, buk kawngka chu a lo inhawng awng phiau mai a, chu chu ka chhuahsanah ka hawn dan ngai ngai kha a ni. Bukah chuan thawm a la awm tlat. Rang lutukin buk chhung chu ka chhun a, ka zuang lut nghal bawk. Mahse hetia ka zuan luh hian engtik lai nge tap thawm te tawng thawm te kha a reh tih lai erawh ka hre chiang ngam tlat lo mai. Buk chhung chu ka chhun kual a, tu amah hmuh tur an awm lo. Nichina thawm rawn chhuah leh tap thawm te kha tute nge ni ta ang? Mak ka ti a zual em em a. Buk chhung ka chhun kual pup pup a, a tu amah hmuh tur a awm lo. Chutia ka chhun kualna lamah chuan ka thianpa han chhun fuh lah chu nuam ka ti lo em em mai lehnghal. Chiang taka ka thianpa ka va chhun fuh nak chuan le mak ka va ti teh lul em. Ka thiana chuan a kawng chen vel chauh mai tur hian amah ka khuhna puan chu a lo kuai thla a, fel tak mai hian a thlep thla hian ka hmu a. Chu bakah a hmui a insiam sual tawh lohna tur atan tia ka veh a, hetah ka suih bawk lah chu a lo inphelh vek mai chu lo niin. Chu bakah ani chu tlemin a ka a awng deuh phiau bawk a, a mit chu a arpui mit men tih chiang takin ka hmu. Chutia light a ka va chhun chuan a mitmu dum tle deuh sar sar kha ka light in a va phet ka hmu chiang em atin ni. Mak ka ti lutuk, patlinga pumpa hi ka ṭe thawt lo chauh a. Buk atang chuan ka tlan chhuak tep a ni. Mak ka ti ngang mai a, ka ding reng a, chet ngaihna ka hre lo va, ka che mai ngam hek lo. Ka thiana chu ka chhun a, rang lutukin ka off leh nghal a. Thim thamah lah chuanin chutianga ka thil hmuh leh hriat te chu mitthla lang bawk nen thim tham chu tawrh hrehawm tak a ni a, ka tuar rei ngam bawk hek lo. Rang takin light chu ka on leh a, ka hmuh dan ngai chiahin ka thiana chu a lo awm bawk a nih chu. Chu thil chu mak ka ti em em mai, a ni thei lo, eng thil nge ni ta ngai le? Chutah zawng buk ah chuan ka awm ngam tlat lo a nih chu. Buk atang chuan ka chhuak a, thing kan zaina hlan bulah chuan ka va ding ngawi reng mai a. Chutia ka ding ngawi reng chuan buk chhungah thawm eng emaw chhuakah thleng tur awm tlat a hriatna ka nei a. Ka ngaichang reng a, minute 15 lai tur ka ngaihchan hnu pawhin buk chhung lamah eng thawm mah chhuak a awm ta lo. Meizial ka la kai sauh sauh a, ka inti huaisen sauh sauh a, muangchangin buk chhungah ka lut leh ta ngai ta nge nge a ni. Chutia buk chhunga ka va luh chuan ka thiana chu ka va chhun a, ka chhuahsan laia a awm dan ngai ngaiin a lo awm reng a, a arpui mitmen siar siar mai. Tichuan, Isua Krista hming lam ru sap sap chung leh ka thianpa lawm ti chung, inti huaisen em em chung chuan ka pan hnai ta a. Ka thiana taksa ka va dek a, rial ang maiin a hit a vawt ngawih ngawih mai chu a ni. A mit chu ka khawih a, a lo nem. Tlem chuan kan khawih rem deuh a, a mit chu a maimi chhing tha ve leh ta mai bawk a. A ka awng phiau mai chu a khabe kan siam a, mihring kalphungah chuan zawi vek tawh tur. Mihring kalphungah chuanin khawng vek tawh tur kha a nih nak alaiin awlsam takin a hmui pawh a la siam theih tlat. Ka siam sak leh nghal thuai a, tichuan puan hmang bawkin chu chu ka veng tha zui leh a, a chhip lamah chuan ka suih zui leh ta a ni. Tichuan tha takin puan chuan ka khuh zui leh ta a, a va mak em? Lalpa eng thil nge ni ta ngai ka ti chhuak ta ringawt mai ni. Chutia Lalpa tia ka phun chhuah sep chuan thlang lam kan tui tlan thlang deuh lawkah chuan tui han ri bawr hi ka hre zui leh a, chutah chuan pen ri thlawk thlawk, chapal ri thlawk thlawk hi ka hria. Chu thawm ri thlawk thlawk chu ka thian a, zam lian a, kawngkal ri hi a ang em em mai a. Kan buk rawn panin rawn luh a tum ni mai hian ka hria a, thawm chu a rawn hnai zel a, mahse kan buk thlen hma deuh chuan thawm chu a tawp leh a, a ngaite ah bawk thawm chu a rawn chhuak leh a, a rawn ri thlawk thlawk a, a tawpna ngaiah bawk chuan a tawp leh thin. Engtinge ka ti ang aw? Lut turin sawm ta ila, ka thiana hi a nun phah angem tih te chu ka ngaihtuah a. Kan pi leh pu ten thla an koh te ka rilru a lan tak rum rum avang chuanin a thawm a rawn hnai leh nih chuan koh zai ka rel ta a ni. Ka intihuaisen sauh sauh mai. Chutia ka intihuaisen sauh sauh leh tha a khur deuh zaih zaih a, hmul thi te a dun ur ur lai chuan kan tui tlan thlang lamah chuan thawm a ri leh a, chapal chu a invaw ri leh thlap thlap. Chutah ka thianpa, ka thian duh tak zam lian a rawl ngei mai chuan mi rawn ko ta dut dut mai nih chu. Chutia mi rawn ko chuan, Lawma, Lawma, Lawmkim, lo dak teh, lo dak lawk teh a rawn ti a. Ka chhang mai ngam lova ka ngawi reng a, a ngai te bawkin, Lawma, Lawmkim, rawn dak lawk teh ka tih chu, lo dak lawk teh a rawn ti leh a, mi ko sek sek mai leh nghal. Chutia ka insiam rem chuan thawm chu a reh ve leh mai thin a. A hnu deuhah hian a mi koh dan ngai te, a thluk ngai te leh a thluk a tihsan tial tial ang chuan mi rawn ko leh ta a. Chutah zawng leh kei chuan thawk leh khatah ka chhawn thut mai a, Zamlian, ka thian, hetah ka nghak reng che sin, lo kal rawh, rawn lut rawh, i ril te pawh a ṭam tawh lo em mi? Khua a vawt bawk si, ruah sur a hnai ania, lo kal rawh, ka ti a, ka au let nghal thuai a. Chutia ka tih chuan thawm chu a reh zui hmak mai a, thawm dang reng reng hriat tur a awm lo. Ka sana rang takin ka en a, zing lam dar khat leh minute 42 chiah a lo ni. Min rawn kotu thawm chhuahna lam mawlah ka rilru ka sawr bing a, beng ka chhit a, ka ngaihtuahna zawng zawng chu lamah ka sawr bing lai chuan ka bul lawka ruang let reng ka thianpa Zam liana ruang chu a rum deuh dut a, mihring han rum deuh dut ang hian thawm a chhuahin ka hria nih chu. Ka phu nasa kher mai a, khum atang chuan ka tla lo chauh tak tak a, ka ding mar chiang nasa, pen hnih vel lai tur chuan ka tawlh dawrh bawk a ni. Rang lutukin Zamliana chu ka chhun a, mahse ka khuh dan ngai ngaiin a lo awm a, inhawng eih pawh awm lo. Ka tha a khur nasa lutuk, pan hnaih ka duh a, ka pan hnai thei ta reng reng lo mai a. Engkim mai thil thleng zawng zawng chuan ka thau vah a man a, ka kha te hial a tih chi zo ta in ka hria. Tun dinhmunah phei chuan min bar a khaih awm ta sela, ka hlawm tawpin ka tlu tawp thei hialin ka inring a ni. Thil mak tak a ni. Chutiang chuanin engtin nge he bukah hian eng thil nge thleng leh dawn? Ka thiana thla hi a hrang ta em mi? Eng chu nge ka tawn leh dawn tih ka ngaihtuah a, hlauhthawnna hlirin ka khat mai. Tiang chuan zan hun chu ka hmang a, darkar hi a va rei lu lai em? Minute hi second 60 lek a ni. Mahse, second 60 hi a va vir chhuak har tehlul em vele. Ka che chang hlei thei lo va, ka tha zawng zawng hi a inpawt a, ka na ur vek ni mai hian ka hria a. Chutih lai chuanin pawn lamah hian mihring phun ri ni awm tak hi ka hre fo va. Chu erawh chu fiah tak leh chiang taka hriat a ni lo va, ka bengchhe ri leh ka hlauhthawn luat tukna avanga ni theia ka chan ka bengah khan rawn ri chhuak ang mai maia ka ngaih te pawh chu a ni mahna le. Che lo chang lo, pawnah chhuak ngam bawk si lo, thu tawh, thu ngam tawh bawk si lo, ka thianpa Zamliana hnaih ngam tawh bawk si lo va, darkar chanve dawn lai ka ding a, ka tha te ang nat ngut ngut lai chuan ka chung lama toel kan ban chu thawk leh khatah a rawn tla thla a, mi rawn khuh hlup mai zawng le. E, chumi tum zet zawng ka insum hman lo va, huaisenna hman lah awm hek suh le. Patlinga pumpa chu buk chhungah ka sa rak a, ka rak ruai ruai mai a. Buk kawngka chu a tauhin ka tauh hawng burh mai a, pawnah chuan ka petek nawk nawk a. Pawn ka thlen thleng hianin ka au chiam chiam mai a, ka au khawk ri rum rum mai chuan mi rawn ti harh ta zawk hial niin ka hria. Ka harh chhuak chiang chu ka nuih te pawh za lek lekin ka zak zawk hial mai a. Miten ka thawm hriain min hmuh ang tih pawh chu ka hlau zawk hial a ni. Inchhung lam chu ka va chhun a, chhuatah chuan Toel min rawn tlak tu kha a lo let ngat mai bawk a. Luh mai ka duh a, mahse ka ti hlei thei lo. Hei hi mi tam tak chuan min dem mai thei a, mahse harsa tak hi a ni ve ringawt mai ni. Tichuan ka chakna te, ka huaisena te ka sawm khawm a, tawngtai rilru chung chuan buk chhungah luh leh ka tum a. Buk ka hnaih, kawngka bul ka thleng tih chuan a ngai tein tlangsang lamah chuan kuk raih raih thawm leh ka hming ngeia min rawn kotu Lawmkim tia min rawn kotu rawl chu ka hre ta a ni. A rang a rangin ka leh hawi nghal thuai a, tlang lam chu ka en chho a, torch light eng in zui thluah thluah mai chu ka hmu a, an ri sung sung a, an rawn kuk a, min ko chuah chuah bawk a. Chutah zawng rang lutukin kuk bawkin ka chhawn let a, ka kuk chu tap rawl hian a zui titih chu ni. Chutah zawng le, ka hlauhna te ka thlabana te chu ka theihnghilh zo ta. Buk chhungah ka tlan lut a, bati ka chhikai leh lawk a, ka thianpa Zamliana chu ka kuah a, Thianpa, thianpa, enteh i khaw tlangval rual te chu an lo thleng ta e, harh rawh, harh rawh ka ti a, ka sawi chiam chiam a, ka tap a. Patlinga pumpa hi ka inthunun thei lo va, ka insum thei lo a ni. Rei lo te thawm a ri khup khup a, tlangval za tam rual te, kan khaw tlangval rual ngei mai te chu buk tual velah chuan an insir ta khup mai a. Village Council leh yma hruaitu te an rawn lut khup khup a, tih tur tul ang ang te chu rawn tiin kan VC leh yma te chuan kei chu chawl hahdam tawh turin min ti a, ei tur te in tur te chu min pe a. Chutih lai chuan ka thianpa kam lova a rawn lut ve nghal thuai bawk a, ka kut a rawn chelh a, Thianpa, zan hun hrehawm tak i hmang hi pawi ka ti hle mai a rawn ti a. Kei chuan hrehawm dah lo ve a, i tan khan a hrehawm daih zawk ang ka lo ti a, ka mittui parawl kiang chu ka hruhul zui ta a ni. Khatia ka thianpa kam lova Zualkova a kal tur kha 12 leh a chanve velah an rawn thlen theih ka beisei kha a ni a. Mahse vanduai thlak takin lirthei a hmu mai thei lova, darkar khat tha zet mai tur Tuivawl kamah hian lirthei a chang a lo ni pek a. Tichuan, Keifang a thlen hnuah rei lo tea zualko hna hi a thawk zui ta a lo ni awm e. Kan khaw lamah pawh thil danglam leh mak tak mai a lo thleng a ni awm e. Kan thiana chu khuah kan zawn lut a, kan vui liam ni zanah hian ka hre ve ta chauh a ni. Chuta an sawiah chuan ka thianpa Zamliana a chah thlak ni khan an ar te chu an inbul velah te hun lo tak takah khuangin an chiau chel chul mai thin a, mu hmuh ang mai hian an ral khel leh chiam chiam a. An uipa lah chu a be leuh chiam chiam a, hlauh nei ang mai hian khum hnuaiah te a tlan lut chung chung thin bawk nen. Tiang chuan mang ang thla bar takin an ran ho chu an awm a, an vawk lah chu a khek chiam chiam thin a lo ni awm e. Thil awm dan chu mak an ti em em a, an ngaih a tha lo viau a. Ngaihthat loh chhan tur erawh chu a tua mahin an hre chiang ngam der bawk si lo. Tichuan chawhnu lam Zamliana boral hun vel awmah tak mai khan an kawm chhak a, an tuah thing dah khawm. Thingkhawn chu thawk leh khatah a chim rup mai a lo ni awm e. Chumi rual deuh chiah mai chuan an ar in pawh a chim zui leh tiin an sawi a. Tichuan hemi zan Darkua leh Darsawm inkar chho velah hian khaw chhungah hian thlarum thawm leh heiha thawm hi hria an lo awm nual niin an sawi a. Nula leh tlangval thenkhat te phei chuan kan thianpa Zamliana hlimthla ni awm tak hmuh anga insawi te pawh an awm nawk niin an sawi a. Amaherawh chu heng hi a tawka a tuartu chhungkaw tana ngaihthlak hrehawm a nih avangin a tua mahin tlang thang khawpin an sawi lem lo niin an sawi thung a ni. Hetia kan thianpa Zamliana khawchhungah kan zawn lut a, a nupui fanaute kan hmu zet mai kha zawng. Khawvelah hianin mi hmuh hrehawm ka tih ber te an va ni tehlul em vele. A tlang ang te a khawtlang ang te pawn kan sak hming sawi a ni a, engatinge hetiang khawpin an thianpa a dam lo va, engatinge zual kovin khua an lo kal loh, engatinge an thianpa ramhnuaiah hetiang hian an dawm hlum ringawt tih chu mi titi niin mi tam takina min demna pawh a ni ta reng a. Ni e, min dem pawh ni sela tumah an mawh hran lo ve. Keini pawhin khaw lamah khan zual ko kan duh a. Mahse ka tih tawh chu ka tih tawh ti ve tlat thin. Kan thiana hian a phal loh bur avang leh heti ang thil hi kan thleng rup rup ang tih hi kan rin phak bik loh avangin khatiang khan kan che ta a ni a. Chhiatna vanduaina rapthlak tak lo thleng hi kan duh bik lo va. Pawi kan ti tak tak a, a sun ber ber pawh kan ni ngei ang. Hetiang chhiatna rapthlak tak a lo thlen takah phei chuan theihtawp chu eng kan tih phak tawk chu kan thian atan hian kan chhuah ve ni pawhin kan inhria a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana thu ngaihnawm tak kan chhiar a, kan ngaihthlak theih chu ni ta se a tha awm e. Awle Rumliana YouTube channel te min ngaihthlak sak a, inzavai chungah kan lawm e.